Kan thupuan leh tlakah khan Pathian leh lo thleng tur chawhnu inkhawm kha Pilar biak hming hun a nia. Amaherawhchu naupang Sunday School lampang hian nau puanna program neih an duh a. Kohhran Committee in naktuk zan lamah hian a la rem tih sak tho in a rinawm a, amaherawhchu chumi hma lo puan lawk chu a ni bawk si lo a, hun ruatna pangngai kal inpuan a ni a, a hun changtu te khan a lo hre deuh ta se la, amaherawhchu ti danglam lo pawh a ni maithei a, Kohhran Committee thu thu a ni. Tin, Pathian ni zan kha NEICC pual inkhawm a nia, thupui pawh awm sa a ni a. Tin, tawngtai turna te pawh kan nei dawn a, kha kha kan lo ngaihven tawh dawn a ni. Tin, lamah khan hun ruatna kal pangngai a rin ta dawn a lo ni bawk a. Thawhkan ho te hriatthiamna kan rawn ngen a ni. Hei thu hi helai hmunah hian kan khat ve khawp mai tih pawh hi kan thuhriltu dang ten an sawi ang khan kumin hi kan kohhran hi kan kal fuh nge ni a fuh loh zawk lam pawh ka hrethiam lo a, a fuh lohna lam chu ka hre lem lo a. Chawlhni zan changthrin Kohhran Committee te hian a bik takin helai hun hi an luah tam lo khawp mai a tuminah hian keipawh ka din hun hun ber kha April ni 23 a nia, thlan an trep mai a. Kan upa te tih dan kha ka maw? A rau viau na pawh hian tlin lo deuh a nih hi a tih peihin keipawh hi ka rau viau lo ve tho in ka hria a. Chuan chhapah tunlai chu ka taksa lampang te chak lo ka inti khawp mai a. Ka mit meng te hi a fiah hlei thei lo a, mitna te hi an la bawk nen. Ka lak loh pawh a fiah leh nak laiin inbuatsaihna hun ka nei chau rau khawp mai a tun tum ka thusawi tur pawh hi. Thu ka sawi ve tawh chuan ka inbuatsaihna chhiat ber tum a ni ang mang e te ka tia ka inngaihtuah ve a. Amaherawh chu kan thusawi tur erawh hi chu Pathian thu tho a nia pawimawh em em a, thu pawimawh tak mai lar em em tho si a an sawi chhuah a tum dawn a, zaninah hian hmasain Pathian thu thianghlim ngaithla ila. Mathai bunga chang 14 atanga 16 kan chhiar phawt mai ang e. Khawvel engin ni e, tlang chhip a khawm chu thuruk theih a ni lo. Mi an khawn var chi chu khawin an phu ngai lo, a dahna an dah zawk thei. Tichuan, inchhunga mi zawng zawng a eng thin. Chutiang bawkin in eng chu mi mithmuhin eng rawh se. Chutichuan eng thil tha tih te an hmu ang a, in pa vana mi an chawi mawi thei ang. In pa vana mi an chawi mawi thei ang. Efesi bung khat leh bung hnih thuah hian an lak leh duh ka nei a. Efesi bung khat chang 11 ah hian Krista a fawk khawm hi a ni ni lo. Ama ram pawt ang taka thil engkim tih tihlawhtling Ama ram pawt ang taka thil engkim tihlawhtlingtu duh dan ang ngeiin Krista zarah a mite ni turin keini hi inruat lawk a, min thlang chhuak tawh a ni. Keini hi min ruat lawk a, min thlang chhuak tawh a ni. Bung hnih chang sawm thu. Krista Isua chuan thil tha ti turin min siam a, a kut chhuak ngei kan neih tak hi thil tha tih chu a rawng dan tura Pathian buatsaih lawk a ni. Pathian hlim kan chhiar te Lalpan kan zah tan a tharin rawn insuam tawh se. Pathian hmang in tawngtai u. Min hmangaihtu kan Pa van a ni. Nangin min hmua min hriat angin hei tunlai hian inkar ah Mizorama i Kohhran Presbyterian Kohhran te chuan Presbytery khawmpui kan hmang mek a. Keini Presbytery pawhin tunah hian Kawngte Thawveng South Kohhranah hun an hmang mek a ni. Lalpa kan Pathian nangin tluang takin a hruai a, i awmpui niin kan hria a. I hnenah lawmthu kan sawi a. Chutih mek lai chuan hei kan biak inah kan kohhran upa te, kan thalai te tel loin nu ho te leh pavalai te leh midang te thalai te pawh mi tlem zawng te nen nangmah hmaah kan rawn inkhawm leh a. Lalpa kan Pathian, Zalena kan thil tih tinreng te hi i lawm tlak leh keimahni nuna thusawitu a lo nih theihna turin a tharin nang in hmang min sawm la. Tichuan, kei pawh hei helai hmunah hian nangma thu puang chhuak turin ka lo ding a, ka theihna te, ka chakna te, ka hriatna te, ka thlarau nun te a tluk lo hle tih ka inhria a, nang pawhin min hria a ni. Nimahsela, kan thusawi ang ang te, i kohhran ho te leh keimah ngei pawhin hlawk tlan nan kan hman tlan theihna turin i khawngaihna min chhandam chu kan lo chhai chhuak min kan dil e. Kan sawi tak ang khan hun eng emaw lai atang khan Sermon in puanchah ve hi ka nei a, thu sawi tura ka din leh hun hun chu ka sawi tur ka tia sermon khek khan hi ka nei ve a. Amaherawhchu ka sawi duh lo a zanin chu a chhan chu kan upa te an awm lo a, thalai te an awm lo bawk sia. Hre ve se ka tih deuh deuh te an awm lo tlat mai a, chuvang chuan chudang ah kan kal ang a. Engpawh ni se kan Pathian thu han chhiar chhuah tak ah khan khawvel eng kan nih chungchang te tin Krista Isua chuan thil tha ti tura siam lawk kan nih thu te kan hmu a. A pawimawh hle ka hria a, he thu hi a lar em em na chungin mite pawhin an sawi nasa em em a. Amaherawhchu mi thusawi tawh lo, mi in an la sawi ngai lo hi Bible ah hian hrang dawn ila, sawi tur erawh hi chu a vang ve em em tho a. Kan hriat tawh hnu kan han sawi thar te, kan han inhralh tling thar leh te hi kan tan chuan a hlawk a tha ve zel a ni mai a. Chuvang chuan zaninah pawh hian Kan lo ngaihthlak hrep tawh emaw keimahni ngei pawhin a kan lo sawi tawh thu emaw te pawh a ni thei a, zanin a ka thu han chhawp chhuah hi eng pawh ni se kan sawi ang te ngaihtuah thu atan a tha hle in ka hria a. Kan hla thu pakhat chuan ringtute hi miten min chhiar min thlir reng e. Kan awm dan zawng zawng min hai lo. Krishna, Krista nun mawi leh chanchin tha keimah hian hmuh an chak thin tiin a sawi a. Hei zanena inkhawm te ringtu vek kan ni a, Kristian vek kan ni a, Kristian chu Isua zuitute tihna kha a ni mai a. Tuna ka thu kan sawi ang khan min huak vek a ni. Helai upa te chauh a huak lo a, chairman te chauh pawh a ringtu zawng zawng hi min huak avang hian kan nungchang leh kan awm dan te hi la ring tha lo deuh te leh la ring miah lo te pawhin min en thin a, min entawn thin a. Tin, Kristian la ni ngai lo te phei chuan Kristian nun hi an en nasa em em a. Chuvang chuan nun tak mai hi a pawimawh em em mai a. Hei biakinah te hi chuan kan han inkhawm a, Pathian fak lah te kan sa kan zai a, thu te kan ngaithla a, tha deuhin hun kan hmang a, kan chhuak a. Kha nun lan chhuahna tak tak a kha chu kan hriat leh kan sawi fo thin angin pawn lam nun hi a ni ber mai a, mahni chhungkua kan nun te. Chuvang chuan chu nunah chuan miten Krista hmel keimahniah hian an hmu em tih lai hi kan inngaihtuah uluk hi a pawimawh hle in a lang a. Thupui te kan siam ve a, vawi chawhnua kan thu hringtuina sawi ang deuh khan kan sawi theihnghilh ve deuh a hei pawh. Ani pawh kha ka thupui ka tel ve lai te then deuh khan ka sawi tawh hnu khan an sawi a, kei pawh kan sawi ang a. Ringtute hi engti tura ruat nge kan nih? Tih kha Zalina ka thupui tum chu a ni ve a. Tichuan, mi tlem ve deuh, khawhar deuh inkhawm turah kei pawh tunkar chhung zo kha chu ka lo inruat deuh a. Amaherawh chu hei Pathian khawngaihna inkhawm kan tha hle mai a, chawlhni zana inkhawm dangah pawh tun ang zat deuh tho inkhawm chang kan nei fo mai a. Zaninah hian a khawhar thlak lo a, thu ropui deuh, Thu tha deuh kan hlawk tlan em em tur han sawi thei ka pawh chak awm a, amaherawh chu ka sawi tawng kha kan dinhmun a ni a. A hmasa berah chuan ringtu te tia Bible ina a sawi hi enge tih kha han sawi fiah hmasak ve te pawh hi tha in ka hria a. Ringtu a tih chu Kan hre vek a, kan Lal Isua zuitute hi an ni mai a. Isua hi kan zui chuan kan zui ang a awm hi a ngai a. Eng pawl a maw kan awm chuan chu pawl chuan thu tum a nei a, a thu tum anga kan nun a ngai a. Eng kohhranah emaw kan awm chuan chu kohhran chuan kaihhruaina a nei a, chu a kaihhruaina ang chu kan zui a ngai a. Chutiang chiah chuan ringtu tia kan Pathian thu an hmuh thin pawh hi Isua zuitute, vana Pathian ringtute tih ringtu chu an ni a. Chu chuanin eng a chhuah ngai ta a ni. Tin a kan Bible zam chhiarah khan mi inkhawn var khalin hrai hnuai an dah ngai lo ka ti a. Ka Bible zam chhiar kha hei leh in thar a nia, Bible bu hlui ang chiah kha chuan a bu kha kan bai hat lo mai thei a. Khawvel engin ni a tlang chhip a khawm chu thu ruk thei a ni lo, miin an khawn var chhip chu khawin an puh ngai lo han tih te hi. A hnuiah te chuan a awm lo a, phone bar panin hrai hnuai an dah ngai lo tih kha a ni mai a, amaherawh chu thutum erawh chu a inang reng a. Engpawh ni se eng eng tur kan ni ringtute hi. Kan Lal Isua kha a eng a, khawvel engtu tur atana van atanga Pathian fapa lo chhuk a nih avangin khawvel eng a ni a. Amah zuitute pawh kha amah anga eng chu phak chiah lo mai la eng ve tur erawh chu kan ni. Tih kha ka hmu lo ta ila. Hei eng chu kan hria, tunah te pawh hei kan kan biakinn chhungah hian bulb kan chhi a, chung lamah hian light a eng ut mai a. He eng hi a nih leh tikhian thim hnuah hian a rawn eng ve ringawt nge engtia lo eng nge tih kan ngaihtuah chuan a engna hi a hla khawp mai. Hrui pui a nei a, hetah chhungah khian hrui a inzam a. Saw laia kan control room hnung lamah sawn a inkhung khawm a, chu chu a kal zel a, electric hrui te a zawh a, tui tak a zawh a, Mizoram pawnah a zawh chhuak a, Mizoram pawnah ulak tak an mi nge ni hei kan current hman thin pawh hi Jeribam lampang nge power siam chhuahna hmun atangin tuikua atangin a rawn kal a, chutianga inphunzawm chu a ni a. Chutiang chuan a inphunzawm loh chang chuan current kan nei lo a, mamit phei chu current hi kan nei lo ngun a kan thim thup fo mai a ni. A chhan chu current siam chhuahna hmunpui a lawk tak emaw Jeribam emaw kan lak luhna hmun lamah chuan current chu an siam chhuak reng ang, a awm reng ang. Amaherawh chu a lo kalna kawngah hian Khawi laia maw a pui lo chat te, a pui lo sawt a, a nihna tur ang ni lova thil a awm chuan helai eng tur pawhin a rawn eng thei thin lo a. Amaherawh chu kan sawi tum tak zawk erawh chu helai rawn eng chhuak tur hian current siam chhuahna hmunpui lamah he eng hian zawmpui a neih a ngai a ni. Chutiang deuh chiah chuan kan Lal Isua Krista pawh hi kan zawm tak tak a nih chuan kan eng chu keimahniah hian keini hi electric angin han insawi ta e, bulb te pawh a intir thei ang chu. Isua eng rawn lan chhuahna tur chu keimahni hi kan ni dawn lo ni. Khawiah hian nge a eng chhuah chuan ang Isua chu? Khawvel eng in ni e a tih pawh hi tu a sawina nge? Mihring tho a sawina a ni, a tih hun lai ringtute a sawina a nih tlat avangin. Ka tih hun lai khan Isua kha khawvelah a awm a, amah kha eng a nia, tunah erawh chuan. chuan kan hmu lo a, kan mit pawhin kan hmu thei thei tawh lo a. Amaherawhchu keimahni nen hian thlarau a kan inchhunzawm tlat avang hian keimahni hi a eng chhuak tur chu kan ni a. Keimahni ah hian eng chhuak a awm si loh chuan a nih leh eng a ti nge? Kan han sawi tak ang khan Isua chu that ngai rengin a tha a, a en ngai reng pawhin a eng a, current siam chhuahna pawh a siam chhuak reng a. Nimahsela a kalkawngah harsatna a awm chuan kha mi kha a eng chhuak zo lo fo thin a ni. Chuvang chuan Pathian nena kan inzawmna tia kan sawi thin te, Isua nena kan inzawmna tia kan sawi thin fo te hi kan eng chhuak zo lo a nih chuan Kan inzawmna laiah hian enge dik lo, enge a tha lo lai awm em ni tih te pawh hi kan inngaihtuah fo thin hi a pawimawh hle in ka hria a. Engpawh ni se, Isua Krista ringtute hi nichinga kan han chhiar tak ang khan ama rimruat ang taka thil engkim tihlawhtlingtu duh dan ang ngeiin ama rimruat ang taka thil engkim tihlawhtlingtu chu Pa Pathian a ni. A Fapa Isua Krista chu khawvelah keini misualte sandam turin a rawn tir a, a remruat ang takin thil zawng zawng a rawn ti hlawhtling a, a rawn ti famkim vek a. Chumi duhdan ang ngei chuan Krista zarah a mite ni turin keini hi min ruat lawk a. Krista ah chuan ruat lawk vek kan ni. A fap a chhandam tur atana ruat lawk, a mi ni tur atana ruat lawk. Chutiang chiah chuan a fapa Isua Krista pawh a lo pian tir ata, chatuan ata chatuan Pathian thil tum tih pawh an sawi fo thin. Isua Krista hi kan tana a rawn thih lai hian thil awm put, lo thleng put, accidental, ang a ni lo tih an sawi thin a nih pawh an chiah a ni. Hetah chatuan ata thuthlung hlui hun lai tang tawha Pa Pathian ina lo ruat zawk tawh. Mahse ka tan thu tura a lo A lo pian tur thu te pawh lo sawi lawk vek tawh a nih avangin chuvang chuan chumi takah chuan keini pawh hi chumi eng zawmpui tur atan leh amah nena inthawn zawmna nei tur atana mihring te hi ruat lawk kan ni. Rannung lam dang lam a ruat lawk lo a, amah mihring te, amah ringtu te, ama thu zawmtu te ngei hi a ruat lawk a chu kan ni tih kha zaninah hian sawi thei lo ta ila. Tichuan, a nih leh, chu ruat lawkah mihringa te chu ringlut inti te hi kan lo ni ta a, eng atana siam nge kan nih tih te kha ngaihtuah leh ta ila. Krista i chuan Isua chuan thil tha ti turin min siam a, a kut chhuak ngei kan nih tak hi a pawimawh khawp mai, a kut chhuak ngei, midang kut chhuak kan ni lo. Krista kut chhuak, Lalpa Pathian kut chhuak ngei kan nih avang hian tu kut chhuak mah kan ni lo a, Isua zawmpui dik tak te kan ni tlat si a. Tichuan thil tha tih chu kan awmna tura Pathian buatsaih lawk a ni, a ti leh khap mai a, kan hmani tur chuan. Chuvang chuan thil tha keimahnia tih duhna thinlung emaw, thil tha kan lo tih ve thin tawh te emaw hi keimahni khan kan phuahchawp leh kan fel vanga tih pawh ni loin, kan zawmpui Kristan chutiang ti tur atana min lo duan leh min lo siam lawk tawh kan nih ang ngei chu a rawn lang chhuak ve mai chauh zawk a ni. Keimahni that vang leh kan fel vang lam pawh ni loin amaherawhchu kan sawi duh chu helaiah hian Ringtute hi eng chhuak tur kan nih rual te, thil tha ti tur atana ruat lawk leh duan lawk, siam lawk kan nih ang hi kan phak lo nasa hle erawh chuan a hriat a. Kei ngei pawh hian ka phak lo hle in ka inhria a. Ringtute chuan hmasa berah chuan engti tura siam leh chhanchhuah leh ruat lawk kan nih nge ni tih kha ngaihtuah ta ila, Krista ringtute hi a hmasa berah chuan a la ring lo te hnena chanchin tha thil chhawng ve zel tur atana ruat te kan ni. A ruat mai pawh a ni lo, ruat lawk kan ni. Min ruat tawh hnuah ngaihtuah vang vanga a chanchin tha hi lo va hlim ve ta chu tih chawp pawh kan ni lo a. Krista chanchin tha kan hriat hma khan a hria apiang te chuan Chu chanchin tha chu a la hre lo te hnenah a hring zel tur a ni. A hrilh darh zel tur a ni. A tam thei ang ber a zirtir anga a kai hruai anga Krista hnen a hruai thleng tur a ni tih thupek nei sa a thil tha ti tur kan ni. Kan Bible in a thil tha a tih hrim hrim a hi keinin a tute emaw kan va biak that emaw thil kan va pek emaw mi mitthihna kan va kal emaw inneihna kan kal emaw khatiang thil tha lam kha a ni lo. Lalpa Isua Krista tana thil tha leh Pathian tana thil tha, Isua Krista hminga thil tha tihna lam a sawina a ni. Khawvelah hian thil tha chi hrang tam tak a awm. Sakhaw dang be te, Hindu te, Jain te, Sikh sakhua te, Muslim te pawh hian an inzirtirna hrim hrimah chuan thil chhia lam pakhat mah pawh miah lo. Thil tha inzirtir, thil tha tih inzirtirna lam vek a ni. Amaherawhchu anni thil tha tih leh Kristian tena thil tha kan tih erawh hi chu a inang lo a. Keini chuan Van Pathianin thil tha tia a sawi hi thil tha kan tan chuan a ni a. Keimahnin a tha kan phuah chawp leh kan tih chawpa hi Lalpa lawmna ber pawh a ni lo. Mi tana thil tha kan thenawm khawvengte tan emaw, ram tan emaw, khawtlang tan emaw, chhungkaw tan emaw kan tih hrim hrim hi Krista tel lo a tih a nih chuan Hindu pawn an ti thei vek, Muslim pawn an ti thei vek, keini aia thuk thukin mi tan te pawh an luang chhuak a an ti fo a ni. Amaherawh chu Lalpa lawmna ram erawh chu a thleng thar heng erawh hi chu. Keini ina thil tha tia kan sawi erawh chu Lalpa ropuina tur atan te, Lalpa Pathian chungin an lo hriat zau ve zel theihna tur atana kan thawh te, kan tih te, kan beih te hi thil tha tia kan Bible-in a sawi chu a ni a. Chuvang chuan chutiang ti tur atana ruat lawk leh ruan lawk kan pian hma ta rawh kan lo ni tihna a nih chu. Amaherawhchu chutiang a piang tura Pathianin min ruat a, min duan lawk tawh mek lai erawh chuan a ti lo erawh chu mi tam tak kan awm a, hriat lohna avanga ti lo te pawh kan awm a, hre reng chung si a ti thei lo te pawh kan awm a. Lo ti ve tawh thin a, ti leh duh lo te pawh kan awm a, mi nun chi hrang hrang kan awm a ni. A enga pawh chu ni se, Pathian tuina min duan lawk dan leh thil tha ti tur atana siam kan nih dan ah erawh chuan amah Pathian ropui atan te, Kohhran ho tangfa Kohhran ho lo ropui chhun hle na tur atan te tih kan nei tih kha hre ta ila. A nih leh kan eng chu khawi a lang chhuak tur nge tih te kha ngaihtuah leh ta ila. Pakhatna chuan a kohhran ho ah Isua Krista khawvela a awm lai khan kohhran ho hnenah khan Nang Petera i ni tih ka hrilh a che. He lungpui chungah hian a kohhran ho ka rem chho ang tih kha a sawi tih thu kan ngaithla thin a, kan Bible ah pawh hei a awm a. Chuta ram chuan kan unau Roman Catholic te phei hi chuan Petera kha kohhran hruaitu lu hmasa ber, Pope hmasa ber a ni tih pawhin an sawi thin a. Petera kha lungpui a tih kha a ni e te pawh an ti a. A sawi lai khan nang Petera a tih kha, Petera bak thil dang sawi a nei ve em te an ti a, a nih pawh a ni maithei a, kan hre thlak lo a. Tin, Protestant a lo chhuah tawh hnuah erawh hi chuan khatih laia a sawi kha Petera a ni kher lo ve, amah leh amah a intawpna te pawh a ni e tih te pawh sawi a awm a. A ina pawh chu ni se, Pathian tu hian dik leh dik lo te a ti ang te te thuk vak vak khan kan nunah sawtna a nei lem chuang lo a, kan sawi tum ber pawh kan chuang lo. Amaherawh chu chuta ram chuan Kohhran ho lo inzin chhoin khawvelah hian chanchin tha Isua Krista kan tan a thia a tho leh a, nakinah khawvelah a lo la kal leh anga amah ringtute leh ringlotute A rawn thliar ang a, tichuan vanah amah ringtute chu a awm ang a tih zawng zawng chanchin tha kan sawi thin leh keini phei chuan kan hriat hle luia hi khawvel hmun dang danga puang darh zel tur atana lo din pawl lian tak a ni. Pawl tih te pawn an sawi la, pawl chu a ni lo. Pawl tih hi kan kohhran hruaitute pawhin an duh miah lo a, pawl khawvel kohhran khawvel pawl dang nen hian kohhran hi khai khin chi leh teh khin chi a ni lo a. A chhan chu khawvela pawl lian leh Yma kan ti a ni emaw, MHCP kan ti emaw, eng anga pawl lian pawh hi ni sela, khawvela NGO pawl lian bera an sawi thin chu kan Mizoram yma hi a ni a, member an tam em em a. Mizoramah hian tunah hian mi nuai 14 vel an awm a, chutah chuan nuai sawm deuh thaw hi yma member an awm a ni. Hetiang ang reng renga pawl lian inphun zawm tha si hi khawvel hmun dangah pawl pakhat mah a awm lo an ti thin a. Chuvang chuan khawvela pawl lian ber NGO-ah pawh chuan lo ni sela, van hawlh tlang tur atana van nena inzawmna pawl a nih loh miau avangin Kohhran chauh hi van nena inchhunzawm pawl lian a nih avangin he Kohhran erawh hi chu a zahawm a, a ropui a, khawvela pawl dang nen erawh chuan thlaikhin chi a ni lo tih a ni a. Chu pawl ah chuan, chu Kohhran ah chuan kan tel tur a ni, ringtute. Kan eng lo lanna hmasa ber chu keimahni mimal enga kha a eng tawh chuan amahin a eng reng thei lo a, Kha Kohhran ho van nena inzawm kawk hranah khan a lawi lutin a tel ve thin tur a ni. Ringtute inpawlkhawmna zingah a awm tur a ni. A lang ve thin tur a ni a, a tel ve thin tur a ni a, a bu ho rawngbawlnaah pawh a tel ve thin tur a ni. A dawt lehah chuan chu eng lo lan chhuah lehna tur atan chuan Chanchin tha hrilh kha chu kan sawi tawh a, a kohhran ho ah, a bu ho a chanchin tha kan hrilhna ah a ni emaw, mimalin chu kohhran tang chuan kan kal chhuak thei a nih chuan kan kal chhuak anga a remchanga Pathian kohna te a bik taka kan dawng lem lo a nih pawhin chanchin tha hril tura a kohhran ho zawng zawng te hi koh kan nih avangin chu chanchin tha hrilhna pawlah chuan a tel ngei ngei tur a ni. A dawt lehah chuan pawimawh ka tih deuh chu tunlaia kan vantlang nun zingah hian eng ang mi nge ka nih thei hi? Miten min chhiar min thlir reng e. Political party-a ka telnaah a ni emaw, yma ka telnaah a ni emaw, ka sumdawnnaah a ni emaw, ka thil tihna kawng engkimah office hna ka thawhnaah a ni emaw, huan ka neihnaah emaw, ramri leh hna, Thenawm khawvel inri na emaw, kan nun zawng zawngah hian kan vantlang nunah hian miten keimahah hian Isua hmel an hmu em? Hei hi Biakina inkhawm ve thin kha ni lo mi? Thu te pawh sawi thin kha ni em? Engatinge hetianga awm mai a tawngkam chhuak te hi a va mak ve? Ringtu a va ringtu ni awm ang takin a va lang leh ta si lo ve? Saw mi saw, saw pa saw, min tih mi te hi kan ni pai ang tih te pawh hi kan inngaihtuah hi ngai hle in a hria a. Vantlang nun hi Mizoramah chuan mihring kan chet tamna leh kan inpawlkhawm tamna ber mai, kan nun pawh lanchhuah tamna ber mai a nih avang hian Pawl hrang hranga kan va telna a ni emaw? Khatiang zawng zawngah khan biakinn chu chu ni chuna kan han sawi tak ang khan tha takin thu kan hril a, tha takin kan ngaithla a, tha takin kan zai a, a tul leh kan lam a, a thawh zelin Lalpa kan ti ropui thin. Amaherawhchu chu aia pawimawh zawk kan nun zawng zawng inbun ruahna leh a lo lan chhuahna tak tak erawh chu pawn lamah a nih miau vangin kan vantlang chenkhawmna zingah kan inthenawm khawvelna te kan thil tihna kawng hrang hrangah hian Isua Krista hmel keimahniah hian mi hmuh tur an nei ang tih hi a pawimawh ber a. An hmuh loh chuan kan ti teh a, an hmuh loh chuan Pathian hmelma kan ni. Keimahni ah eng a awm lo tih nan eng a awm phawt chuan he electric eng hi phut atanga tha taka inhum zawma a rawn eng chhuah phawt chuan a hnuai mi zawng zawng hian kan hmu vek. Chutiang chiah chuan chu ringtu enga chu khawlaiah pawh a eng a nih phawt chuan mi an hmu ngei ngei thin ni. Hmuh tur a awm lo chuan inchhunzawmna chah kha a awm tawk lo deuh a nia a tih te pawh hi mahniah kan inngaihtuah pawimawh hle in ka hria a. Chuvangin kan thu tawpna tur atan chuan thil tha ti atan Krista Isua chuan siam a awmin ama kut chhuak kan ni si a, chu thil tha tih chu kan awmna turin Pathianin a buatsaih lawk a ni. Lawk tih lai tak te te, tin, nichina kan chhiar tak Krista zarah a mite ni turin keini hi min ruat lawk a. min thlang chhuak tawh a ni. A thlan chhuah tawh te la na na hi chuan kan eng hi mi mithmui tih eng chhuah hram hram tum ila. Lalpa ṭih chungin keimahni nun aṭang hian miten min chhiar a, Isua hmel an hmu ang a. Thla pakhat te kan sawi belh leh lawk teh ang, tawp kan tum deuh na. Tun hma deuh kar hi kan lu naute Mizoram an tam khawp mai a, ka mit hmuh leh ka benga ka hriat thin chian a nih ve avangin han sawi lan ve mai mai chu pawh ka duh a. A tam zawk ka Kristian an ti lo a, missionary an khua piangah kan dah deuh zel a, kan synod pawhin nasa takin Pathian thu an hrilh a. Amaherawhchu anni pawh kha Mizo hmanlai mi ang deuh teuh kha nia zu leh zu leh sa duh mi khan lo ni ve a, an khua tinah khan zu leh sa hi tam ve viau zel bawk a. Missionary awm reng chung khan an ti hlei thei bik lo Pathian thu han hrilh a, tam takin an sim a, Kristian ah te an inpe a, nun tha, nun mawi Krista eng nun chhuahpui tum a an nun an hman thin mek lai khan kan Mizo unaute Pathian nena inpumzawm inti ve tho. Kristian inti ve tho, ringtu inti ve tho thin tlangval hawk tak leh ah hawk tak lem lo te pawhin a bikin Rukua ah te khan zu leh sa in an rui suk leh eng emaw ni kua ten an kal a, an rui a, an ti buai a, an ti duh ta a, khatiang khan thil chi hrang hrang khan lo tihna hmun hma te a awm thin a ni. Tu hnu thleng pawhin tun hnai te te chu ni tawh lo mah se sawng khan han hmu phak hnai te dam leh tih vel ang mai mai ah te pawh hian ka hmu fo thin a ni. Zu in zu zawng a lehlamah kan miso kan mizo missionary te awm ve reng hnathawk reng Kristiana siam tuma lo beitu tan chuan kan chipui te tho ka tianga an rawn khawsak leh si chuan engtin nge maw Kha nun mawi eng a kha kan missionary pa nunah pawh khan an hmuh theih thin teh lul ang le. Mizo hi Kristian nia min ngaih si chuan Mizo nih ang khan nun ang khan nun hi a chak miah lo ang tih kha a hriat theih a. Chutiang tho chuan hei kan vai kan han tih mai unau te pawh an ni ve hlawm a ni. Mizoramah hian mistiri kan han tih ang chi te, dawrkai te, angchia te, helper te eng eng emaw sum zawngin an lang chhuak tam khawp mai vai hi. Mizoramah hian tha takin lo dawng sawng ila kan nunah hian Krista hmel hi hmu tak tak se lang chuan Kristian nun te pawh hi an chak ve tur a nia. Amaherawhchu min en thin a, an hmu tak tak thei thei si lo a, chuvang chuan Kristian a siam te pawh an har em em a ni. Anmahni sakhaw pangngai, upa lutuk, kum hun lutuk te kan han chhuan lam thin a, hetiang atanga lak chhuah chu an har a ni ang heng khat mai chu tih ka ti te pawh kan ti thin a, a dikna chen chu awm mah se, kan nunah hian thawk awm Krista hmel hi an hmuh theih theih tlat loh thin avang hian a thenin an lo hnek a, a thenin an lo pet a, a thenin hlawh an lo pe tha duh lo a, a thenin an lo bum a, a thenin lo ti duh dah a, khatiang vel a nih avang khan i duat takin i lo ti ang u tiin a lang lo mawlh phei chu a ni lo. Keimahniah hian thil tak hmu sela, Pathian hmel hmu sela, Kristian nih te pawh hi an rawn chak tur a nia. Amaherawhchu thil hi kan ti hlei thei reng reng lo, Mizo hian. Kan chheh vel, min hnai vai apiang te hian kan sakhaw hi min zawm chak lo. Ta deuh deuh a mi, kan nun min rawn hmu phak chiang kuang lo te hian engti tih te emaw hian kan missionary ten Kristian te hi an siam phung mai mai a. Chutiang ang nun nei chu Mizo hi tam tak kan ni tawh tlat mai a ni. Kan vantlang nunah pawh hian hei gas an sen ni kua te, a tuikang hma ni kua te, eng emaw ni kua hian hma kum deuh tawh khan kan sawi mai mai ang a, Kohhran ho te pawh hi kan fimkhur a ngai a, thil dang kan han sawi rual hian chung ho nun dik lo, keimahni a eng lang lo kan han tih zawng zawng a te pawh chu a lehlamah chuan Tu biakin a maw, eng kohhran a maw lawi vek chu kan ni tho bawk si a. Mahni kohhranah khan hman tum tawhah Pu Lalthanzara awm lai khan, Pastor Lalthanzara awm lai khan an biakin thang zawk khan hriat a, a chak kha tam khawp mai a, a duh duh leh theih turin kohhran mite leh mi lo te pawh a mamawh piangin leh tur an tia, rangva hlui kha ka mamawh ve ka han kal ve tum kha chu a nei thei an tih ni khan. A mamawh te kha kan han inziah chiah loh pawhin nang eng ngei lei dawn chumi kha mi chu ti a, tha deuha a mamawh te khan an lei tlang tur emaw kha ka ti a. Ka han kal ve kha. Tunah a a lak thei tawh mai e an tia kan nghak deuh thup kha kan lut a, an inchuh ta sup sup mai a, kan hawi vel thin a, khilai ko kan a nawi kha ka lo ni chiah lo bawk si nen khan ka chuh tha ve ngam ta reng reng lo mai, inchuh kha ngai deuh bawk sia ka ding reng mai a, Kohhrana hruaitu leh a eng emaw pawimawh tak tak ni awm tak tak khan an sep ram a ti khan a sirah an kal duh tut a, an ti ta zung zung mai a. Pu Zara khan min lo en reng chu niin ka lo hmu lo a. Pu Sibi, khatia i en reng chuan i chang lo ang. Va chu ve tawp a, an inchuh ni saw. Polite deuh a tih theih pawh a ni lo ni. Va kal rawh. Khatia ka va kal ve pathum vel hi chu ka va man deuh leh hram a, ka hlawn ve ta a. Kohhranah te pawh hian ka tia kan han rawi khawmna hian eng emaw mahni chhungkaw tan emaw mimal tan emaw hlawkna tur deuh awm hian kan ringtu nihna te sem sem dam dam Mizoin a kan lo tih Kristian kan nih hma pawh khan sem sem dam dam ni bil thi thi te khan te Mizo chu kan nunah pawh Kristian nun nena inchawih mang e tih te hi tawngkamah chuan kan sawi a. Amaherawhchu a lo ti ta chiah lo mah ni kohhrana kan luankhawmna te pawh hi thil sawrkar atanga tanpuina emaw engemaw lo kal reng reng ni se min an hre ve ang tih hlau reng rengin a ruk tein kan tiah Chan fai vek mai tum ni awm tak hian kan nun hi a kan in en chian te chu a ngai in ka hria. Ka then an pa hian ka nunah hian Kristia Krista hmel a hmu em tih te. Kan veng a mite hian keimah hian nun mawi hmu em Krista eng a hmu em tih te hi kan inngaihtuah nasat leh zual hi ngai ka hria a. Chutilo chuan Mizoram Kristian te hian hmasawn aiin hnung lam kan pan telh telh dawn ni te pawh hian a lang telh telhin ka hria a. Chuvang chuan kan tlang dakna tur ber atan chuan keimahnia thil tha ti tur leh Pathian hmel lang tura Kristan min lo siam lawk ang nge hi a lan chhuah theuh theihna turin kan thusawi te Lalpan kan zah tan a lo sawi rawh se. Hide me now under your wings. Cover me within your mighty hand. When the oceans rise and thunders roar, I will soar with you above the storm. Father, you are.